Zawr, bung sawm pahnihna. Ka ni nena kan inbiak vat a ngai tih ka hrethiam tawh a. Chutin ka nutei hian min zar buai chek thei bik dawn lo. Ar talh dan chi khat chauh a awm lo nasa. Mama te pawh an thleng tluang a. Mizoram House a thleng lovin a thianpa a sumdawnpui inah an innghat a. A nuam daih zawkin ka ring. Ka pa erawh a dinhmun a la ngai reng. Thil tam tak ngaihtuah kual nuaiin ka muhil ve ta hram. Ka thawh hmain nutei tawng lawng lawng thawm ka hria a, a ang leh pek em mawni? Ham bai bai chungin ka tho va, ka thawh rual hian khum hi ka siam fel nghal vek zel. Mama min zilhna ka la hriat reng chu. Hmeichhia chu a nulat lai atanga mutbu thianghlim a ngaih pawimawh a, a kil khawr thlenga a kher fai peih chuan nu a nih hunah pawh chhangchhiat chhuan lamin a che tawp ve mai mai ngai lo tih hi a ni. Thlengchel tur laklawh vang em em pawh ni lova dahkhawl te hi a hmu thei ngai lo. Ka chhuah phei chuan Nutei fapa Opia leh a thianpa ni awm tak an lo thu a. Nutei chuan min hmuh rual rualin, Te ber lo kaihthawh che ka tum mek a, enteh tunah engmah pawisa kawl lai ka nei ve si lova, hei mama hi an inkhel dawn a, a bawl but a chhe ta a chhe daih sia, a leina tur lo pe ve mai teh a ti zawt zawt a. Zing kar kar a chutiang lo sawi, mahse ka inthunun vat. Aw pia chu enin, Engzat man nge a? ka ti sap a. Nutei zawk chuan lo tawng khalh lehin, A tha law law tih sak ve la, Sangriat zathum man i ti ni lawm ni kha? tiin a fapa melh a, ka meng kawk. Bawl but a chutiang zah zah man han bun chu le. Nia, thil tha na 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 hi chu a man pawh a to tih ka hre tho va. Mahse Opia chu inkhelh thiam em em pawh a ni si lo. Sangkhat zanga man vel bun ve se a tawk reng. Chutiang zah zah ka nei bik hleinem ka ti nghat a. Nutei a meng rang nghal, ka pawisa duh bik lo. Tunah ka pa dam lohna avangin mama pawn pawisa thahnem tham tak a la chhuak tawh a. An ni bawl but mai mai atana chutiang zat zat chen chu kan bat ni chiah pawhin ka hre lo. Tihsak ve mai la a nih chu a, engmah in tihsak ngai hleinem a ti hlak hlak a. Tihsak a tihsak lo tur pawn rawn kal ngai hek lo, min tlawh pawh lo em alawm ka ti ve hmak. A ni lah tak bawk a, chhungkaw chu eikhawm nikhua ah pawh rawn lan loh chang an ngah zawk. An chut unau em mai. Ka ni fate ve lemin an duh duh an rawn la ngam a, an inah keini kan duh duhin kan tal bawk. Buia chu ai tlawm deuh chu a awm lo mi? Ka nutei chuan Opia bulah chuan a ti a. Sanga zahnih man a awm chu chu a ni mai, Opia chuan a lo ti. Chu pawh to ka ti tho na a, han hnial leh em ka hriah avangin pawisa chu ka va la chhuak a. Nutei chuan, Vawiin tlai chu Matei ten chuan Matei te nen chaw rawn ei ru aw. Te ber vawksa rep rawn lei haw la, a ti ham ham. Ka mil lo ṭan riau. Ka nutei dik tak a ni lo bawk nen. Falak ka nih avangin min thuhnuai a tum riau va hriatna ka nei bawk. Mahse chutin min thuhnuai thei ngawt awm lo em mai. Ka chhang lo, tuilum ka va in daih. Aubui a rawn chhuk laiin Opia te chu an chhuak ta a. Keipawh ka insiam nghal. Zing lamah hian Vitei ka pui tha hman si lova, a buai thei tawp. Aubawiah chuan, Vawiin chu kan chawl dawn, kan hman kan hmanraw ho a zo laklawh a, hrilh bik pawh nei lovin a ti a. Parvula chu a siam sak pah bawk. Zan in kha Zorina te insual kha a hmunah va en ve kan tum a, ka lo ti a. A ni maw, keipawh ka lo tum deuh asin. In kal dawn chuan ka lo awm mai ang, a ti a. Nuteiin, In te chu ka nghak thei alawm, va kal ru, a lo ti vat. Ai, ka awm a nuam vak lo deuh a, TV a en hian a zia zawk, ka u in a lo ti vat. Vite milin, Vite, vawiin a i hman chuan ka pa te room chu lo tihfai chak ta che, mutbu pawh thlak a pawi lo, ka ti a. Vitei tawng hma hmain, A ngai lo, mi nupa room a va luh kha thil mawi a ni lo. Tihfai a ngaih chuan ka tifai mai ang, Nutei chuan a lo ti hlar a. Aw le, lo tifai la, nizana ka va luh khan a hnawk riau, ka ti ve mai a. Kan chhungkaw chhan hnan tawh thil a ni. Pindan luah luah rih loh tur te hi kan tifai phawt a. An rawn luah leh dawnah kan tifai leh thin. Mama room pawh nimina an chhuah hnuah Vitein a lo tifai vek tawh a ni. Ka insiam zova ka kal tur chu ka u in min zui chhuak a. Zawite hian, Ka ni chuan eng nge a hrilh che nizan khan? a ti a. Engmah, nutei a awm ve tlat a, ka ti vat. A bu nghut a, eng nge a ngaihtuah ka hre lo. Ka u bulah hian fa lak ka ni tih ka hriat tawh thu ka la sawi lo va, ka nu ka rinhlelhna pawh sawina hun a la awm chiah lo ve bawk a ni. Desi nen kawng ngaiah kan tlan thla leh ta par par a. Nizanah U Vani te an inhau nasa mai a, U Kima khan kut te a thlak a, Ka pa in a zu ṭhel alawm. U Kima hi a mak e, an rawn awm tirh a fel teh reng nen. Khawpui nun hi a zo chiah lo maw ni? a ti sar sar a. Hmanzana ka thil hmuh ka hre chhuak nghal. A va zia lo ve, tinge an inhau ang le, an inngeih theih nen nen, ka ti a. A hmaa an buaina lam bawk kha ngaihzawng neih hi a la sim thei lo a nih ka ring. U Vani chuan bialnu i nei a tia. Mahse tunge a bialnu a sawi mai thei lo nge ni chutiang vel chu a ti hmawk hmawk a. Vaivakawn kan thlen chuan lawk aw Vanlalruati thil ka va Vanlalruati thil chah ka va lam sak lawk ange hawn lamah ka theihnghilh takin a ti a. Keipawh a remchang em mai tiin mouth freshener ka lei a, zuk leh hmuan tih loh hi chuan kan mamawh ve tlat. A rei ta zek a, a rawn phei chuan An zawng kual leh a, a ti nang nang. Scooty a start a, ka chuan hma si chuan kan ep chiah a Zorina leh hmeichhe tleirawl te mai. Damdawi dawr kawt a ding te chu ka va hmu ta thut a. Des, saw tiin ka mitmeiin ka hmuh. A hawi ve vat a. Ka au dawn a tih rual rualin a ngai lo ka ti vat. Scooty ah ka chuang a, ka lang ka ti hmak bawk. A tlan ve mai a, Zorina ka call nghal. A ring ral ral a, Hello a rawn ti thum chak. Khawnge i awm ka ti a, tun ang hunah ka biak ngai loh avangin mak a ti mai thei a ni. Vaivakawnah damdawi kan zawng a a rawn tih chuan ka lo rinhlelhna kha a bo nghal duak. Tu nen ka ti leh kher a. Ka cousin nen a lo zin a, a ti leh mai a. Aw le, tiin ka dah leh daih. Desi chuan, Thik thu pe chhe ve mai siah, a ti hlak a. Nui chungin fiah ve zel hi a tha, ka lo ti. Rilru a nuam leh ta deuh e. Hmeichhia ka nihna a lang ti mai ang, Desi ka rin tawk vang pawh a niang. Lawmsanga leh BSc te chungchang vel chu Desi bulah ka sawi ve malh malh a. A chek tlat tlat hnuah Lawmsanga chu a va ah zawk ve. Beisei te chu kan vengah phei chuan tuman ngaihzawn en an en tawh hleinem. Amah pawh hian a inzep vak tawh lo ni maiin ka hria, a ti ve bawrh bawrh a. Ka rilru a kal thui ang reng. BSc chu sawi tawh angin an khawsak a awlsam bik lo va. Zirna chawlhsan tawh mah se a thian kawm te an hausa ang reng si. A rual awhna chuan kawng dik lovah a hruai tehna a ni mai. Dik tak chuan kan thawh chhuah phu loh hian kan incheina a sang vek tawh a. Nula hmeltha leh hriathlawh ve deuh te tan phei chuan mi nawlpui aia manto leh class zawk an inbel a ngai tawh ni hian a lang. Eizawnna mumal neih si loh chuan sum duh ve tho bawk si chuan dik takin sum a lak luh theih loh a nih ber tawh hi a. Ram rethei kan ni tlat si alawm le. Zorina nen kan in text zeuh zeuh. Zan in a program avangin a inbuatsaih a ngai ve bawk nen. Keipawh ka helhhawlh ka ti dawn nge? Ka rilruah thil dang a lut thei vak lo. A tumpui tur rohlua an tih chu a profile te ka check kual vel a. A sa a tha in a huai hmel kher mai. Sanzawngah chuan Zorina nen an inchen a. Mahse a sek zawk. A hmel pawh a chhe lem lo. Class ah pawh mipa ho chuan ultimate bak sawi tur an hre vak lo. Mahni a Zorina'n min rawn hruai hawn khan an lo en chik vak lo nge ni? Bakah lukhum hmathlawk kha a lo khum bawk nen. Zorina chu ka bialpa a ni tih hre lovin an chan thu leh a thlen san an rin thu an sawi ve bawrh bawrh a. Ngaihthlak a nuam lo miah lo. Lawmsanga pawh a rawn kal tawh a. Nimin kha chu an thenawmnu rei tak bawk chawp tawh a dinhmun a hniam thut avangin a lo kal lo a lo nia. BS chungchang reng reng a sawi tawh lo. A kalsan hlen hlen theih tluk a awm lo ve. Vawiin chu Desin min lo nghak ve tlat. An bang hma zawk ve mial a. Buanga nen an nih atang hian a nun a hlim zual. Nui hmel pu reng ang hian a awm ka ti mai. Ka lawmpui em em e. Peng khawmuang lovin kan tlan haw nghal a. In pawh kan thleng hma viau. Vteiin rawng a lo bawl buai ang reng a, ka inthlak sawk sawk a, ka pui ve nghal zat. Nutei chu a chhuak tih a sawi. Ka pa te room a tih fai leh fai loh ka zawh chuan, Ai, chhuat ka nawh laia a chhuak kha a lo la haw lo, a ti mai a. Ka sawi zui duh ta lo mai. Kan inbawl zo va, Mama nen kan inbe zuai. Ka pa chu test an nei leh vek phawt a. Result erawh naktuk lamah lam a ngai thung ang. Nutei a lo haw a. Te-i, vawksa chu i lo lei em? a rawn ti lut nghal. Lei nang ka lo ti awlsam et. Ka chah reng che kha, Matei ten chuan lo ei dawn ka tih kha, lungawi lo zet hian a ti nghat nghat a. A ho e, arsa ṭhing a la awm tho kha, ka ti leh hmiah. A phone a ri a, a la vat. A biak zawhah. An lo kal leh hman lo hlauh a nih chu, naktukah lo lei ngei ngei tawh rawh. A thiante a rawn sawm ve dawn bawk nen, a ti leh a. Lo lungawi loh sa nen. Engvangin nge an rawn ei ringawt anga, ka pa te awm loh hlan leh nghalin. Bakah chutia thiante sawm tih vel an tih ang lo em mai a. Mi mah buai ve nak a laiin, ka pa te lo hawn hunah lo ei zawk rawh se, ka ti ve ta sak sak a. Ka hne tan riau tawh. I pa te awm lo chu lal i va hrawt ve le, ve khang lang a, a ti hmak a. Ka chhang tawh lo. A thu thu leh a duh dan dan a kan awmna chhan tur ka hre tlat lo. Ka u hi chu a pal zam ngam a, kei erawh a duh ang a, a bawl zan theih ka ni dawn lo bur. Ka pa te awm loh remchang a hmang a, chhungkaw chu eikhawm pawh a rawn dik dak ngai hlei lo. An rawn an awm loh ve leh a, thiante nena rawn ei tum ka ngaihdan a ni hlawl lo. Ka u a lo haw a, a inbual zawhah zanriah kan ei nghal. Zorina te kha dar sarih atanga programme chan tur a ni a, kan inti fel sawk sawk. Vitei pawh a kal ve dawn a, kei pawh ka inthlak nghal. Ticket chu a hmunah a lak theih avangin kan ring ta mai. Desi in min lo call a, Ruati ka phur anga Vitei phur mai rawh aw a rawn ti a. Kan chhuah hmain Nutei chuan Zorina te insual dawn vanga a zana zana han chhuah chu i nu in hria che a lawm miah lovang a ti a. A hma a kan sawi pawn engmah a sawi tawp si lo. A ho emai ka ti a, kan chhuak nghal. Vitei ka phur a, kan inzui ta a. Hawla Indoor Stadium hi ka kal vawi hnihna chiah a ni. Scooty dahna mai tur a vang sia, hall pelh fe ah kan va hung ve thei hram. An tam hle tawh a nih hmel e. Zorina nen zanriah ei hma a kan inbiak bak kan inbe tawh lo. RP-a'n min lo call a, ka la vat. Kan thutna bulah kan lo laksak tawh che u, a rawn ti a. Pali a chin kan ni, ka tih chuan, Tih dan a awm mai ang, lo lut phawt ru, a rawn ti a. Kawngka bula min lo nghak tura ka tih hnuah a dah ta. Kan phei ve ta ṭham ṭham mai. Hmeichhia pawh tam tak an ni. Kawngka bulah kan innek nulh nulh mai a, thaw a ipik lek lek. RP-a chuan min lo au a, ticket khawntu nen an inbe zui nghal. A bu nghut a, min rawn hui luap luapin keini pawh chu kan lut ve ta a. Inbo hlau takin kan inkai ṭham hlawm mai. Arpia te thutna chu a lo langsar ang reng ra, a zia viau e. Kan han thu fel a, Zorina te kha Chakena inkhel tur an nia. Arpia'n Saw in pa chu tiin a kawk va a, Zorina leh tu emaw inbe mek chu ka va en vat. A chak lovang tih ka hlau ngawih ngawih. Desi te chuan an lo au vel a, ka lo lai zawk i a. A rawn hawi phei a, a khi suk mai. Hlauthawng takin kei leh in ka lo melh kar si. A hmunah chuan boruak a lo so sang duh ngei mai. A hmasa bera insual te chu Champhai leh Khawruh Lianpa an nia. An inhneh dun thial thial ngei mai. Mahse a tawp a tawpah Khawruh Lianpa a chak ta a. Thawm pawh a tha viau e. Ka mawng a za ka ti mai, ka zun lah chu an chhuak em em khawp a. Desi nen kan va zung leh rih. Zun in atanga kan chhuah chuan, Des, tawngtai ve rawh. Awi, a chak loh chuan kan en ve si, hrehawm a ti dawn lutuk, aw lawi lek lek hian ka ti a. A nui vak vak. I dang vek alawm le, kha hlauthawng suh. Hahdam deuh khan awm tum rawh, a chak ang. Zorina te chu a insual thang alawm, a ti sa sawi na a. Ka tha te chu a khur der der in ania ka hriat ni. Kan luh atanga rei vak lova Zorina te chu an insual dawn ta. Lunglei lam thawm pawh a tha hulh hulh ngei mai. A bitum tur Rohlua chu Ramthar veng Lunglei a ni a. A phur hmel zak zak hle mai. Zorina erawh a kul ngaiin a kul ruih reng a, a thianten an au nasa viau. A rawn hawi phei a, min rawn melhin flying kiss a rawn pe zauh. Ka va nui a, ka hmel hmaiah ka chanzia a hriatthiam mai ka ring. An chan ta. Zan in match bika mipui tam zawk te en chak leh boruak nei lian ber a ni bawk a. Thawm a that rualin a chang chuan a reh leh duk a. An inveh rei lem lo, Zorina zawk chuan a va hnaih chilh a. Rei ngial insi chat chungin an inelh ka ti mai. Chiang lutuk tak mai hian Rohlua chuan Zorina chu a bekah a hnek ta dawp mai. Zorina chu a pai nawk a, mahse a tlu ta lo hlauh. Ka hmai hupin ka en lo phal bik bawk si lo. Au chu sawi loh ka thu ngam tawk a ni e. In ni ve tho vang. In bialpa te insual intihsiakna en ve ula, in en reng ngam bik lo ang. A thianten an lo au phur reng a. Chutah ṭanhmun han siam ve in Rohlua kawngah a vuan chat a, Rohlua chuan chet la thutin a keuh thlu ta thung. A hnek mawlh mawlh na a, a fuh vak lo. Chu lai tak chu ka en ṭha ngam lo. Desi hian ring zetin, Zorin, te ber i tan aw, a ti pek a. Ka nghawk sawk. Zorina chuan a hre pha kher lo vang. Aw le, Zorinsanga, tuikual sakei bak nei a chang dawn e. Hei raw, a thiante bakah tuikual lam mi niin ka ring. Chung ho chu an au rual dual dual a. Zorina chuan kherh letin Rohlua chu a keuh thlu ve ta. Bawhzui nghal ruakin Rohlua ban ding lam chu a khupin a nawr bet a. A hnek ta siah siah mai. Rohlua a tlawm ta. A hnek fuh em mai a, bakah indan a lo harsat tawh nen. A hmai pawh a thi nasa ang reng. Mi an au dur dur laiin khur der der chung hian, Lalpa ka lawm e, ka ti sap. A tul ka ti tlat a ni. Rohlua kha Thahruiah Zorina'n a hneh tha mang lo tih ka pawm thlap. Mahse Mama tih dan takah skills a pawimawh a. Zorina tha thla a rawn insang mar leh thut kha Rohlua khan a lo dang zo lovah ka ngai. An break lawk a, haw daih tawh mai ila pawi tihna ka nei tawh lo. Mahse Ruati te an la phur nasa mai che a, Vitei pawh a au nasa ve khawpin ka hria. Serchhip tlangval leh Chawnpui tlangval an insual dawn lai chuan Zorina chu kan bulah a rawn phei ve ta hlawl mai. Ka lo beisei miah lo kha a nia. RP-a'n a rang a rangin a seat a lo kian nghal. Zorina te insual chhung khan an thutna an thu hman lo hrim hrim. Ani Zorina pawh chu a khem ve phung a, a mit ko vei lam a kak bakah a biang pawh a duk dawnin ka hria. A vurin a dep a. Awm ve lo la chu ka tha ka thlah ang, ka beng bula a rawn tih chuan ka nui sak. Chhungril hi a nuam veng veng a ni ber e. A thiante lah chuan ring zet zetin a changtunu a rawn lan meuh chuan tu emaw pawh a chak loh tu emaw pawh chak lo a hreh khawp mai an ti lung lung a, a nui a nui ve ringawt. Kan chhak atangin hmeichhe aw tliang ral mai hian Zorin I love you a rawn ti pek a, kan hawi chho suau. Hmeichhe tleirawl chhe lo zet zet thut khawmna atanga lo ri niin ka hria. Kan han hawi chuan an zak leh lai chu an lo khi tha hlawm a. John-a phawk ta vel chuan a muhil leh thei dawn lo a nih hi a han ti vel. Ka bialpa chu tleirawl hovin an en bik dawn tih ka hei lo. Milar a ni miah lo na a. Tun an intihsiak chhung na nana hi chuan ka mit ti kham thei thil ka la hmu ka la hmu fo ang tih ka ring. Mahse ka ring tawk. Chhuak daih ang ka beng bulah a rawn ti leh a, ka melh nghek ringawt. A mitmeng chu ka sawi thiam lo, zau thau riau ang hian a awm. Khawiah? ka ti hak a. Ka hre lo, scooty keng ti rawh, a la rei dawn alawm kan let leh hman ang a ti mai a. Mipui boruak so hulh hulh chu ka zo lo lek lek bawk nen Desi ka hrilh a, Va chhuak ru ka rawn call mai ang che a ti awlsam et. Buanga nen an thu dun bawk nen nuam a ti viau. Vitei lah ka rin phak bakin insual chu hmuhnawm a lo ti bawk a. Ruati chu a ngaihtuah awm loh, a hawi leh valh valh tawh a. Bialpa tur a hmu leh ṭan ringawt tawh maithei a ni. Ka ṭhiannu nau mah ni se ler ka ti ve thlawt. Kun titih hian kan inkai chhuak ta a, tuman min notice loh ka beisei. An insual tan tawh bawk a, lut leh chhuak an awm ve nuk bawk nen min ngaihsak vak bik lovang. Pawn boruak a han hip chu ka harh sawng sawngin ka hria. Ka thaw hawk hawk bawk. Min kai zel a, ka scooty dahna lam kan pan nghal. Lukhum a khum bakah summer jacket a lukhum awm a ha bawk nen a hmel an hmu vak thei lovang. Scooty chu a va nawr chhuak a, Ka khalh ang a ti nghut a, chahbi ka pe ve nghal. Khawi lam nge kan pan dawn ka hre lo. Mahse a bulah hian ka him tawkin ka hria a ni. Walbeng Road lamah kan rin ang chiahin a tlan ta a. A la tlai chhe lo bawk a, vei vak an la awm ve nak nak. Kan kal thui zel a. Motor bakah mihring vei vak an tlem tial tial. A tawpah phei chuan motor tak ngial pawh kan tawk tawh lo. Kawng sir zau laiah a ding a. Hawh le tiin min rawn kai chat. Ka zui ve nghal. Kawng te reuh te fai ang reng tak si thui vak lo kan zawh hnuah zawl zau vak lo a lo awm a, kan thu ta. Ka zam leh tan ringawt. Tihian ngati nge ka awm ve ziah ni? Thil dang a sawi hmain min kuah a, min rawn fawp nghal. Keipawn ka chhang let ve mai. A duhthawh telh telh a, ka awm bawr te pawh a rawn cham tan. Ni dang a ang miah lo. Mahse, a pawi tur a la thleng chuang lo tiin ka hnar duh lo va. A duh tawk thut. Ka beng bulah a rawn thaw lum ham ham a. Ka nghawng leh biang te chu a rawn nul thuak thuak bawk. A za si, ka mur chem chem mawle. Kei pawh ka dik lo tan tih ka hai ta lo. Mahse ka rilru kil khat a la fim a, tin min nawr lui dawn lo tih ka chiang. A tawp tak mai lovah chuan duh tawk ila ka ti hap a, ka aw pawh a khur. A inla hrang vat a, ka kut erawh a rawn hawm vung vung. Tinge ka ti ringawt. Min rawn melh a, a mitmeng mutchhuah hmel zet leh pherh deuh niaih chu hrethiam zetin a la hun lo ka ti leh a, a nui hak. Ka biangah a rawn piai zauh va, I duhawm si, a ti sup. I chak tawh dawn lo emaw ka tia sin, ka ti ta daih a. I awm tlat a, ka chak lo ngam hleinem, a tih chuan ka nui var var. Champion rawh aw, tiin a kokiah ka lu ka va nghat a. Ka bag rawn chul vatin, Ka theih tawp ka chhuah ang, a ti zawi raih. I lak si, ka ti leh daih chu za zet hian a nui a. Sawmchak eng nge ngaihtuah? a ti thut. Tian i lar anga, nakinah chuan kei aia hmeltha ten an la jar chiang a, min kalsan mai ang, ka ti leh nghat nghat a. Ka ti tau deuh ringawt. Lar turin ka insuar hleinem, pawisa chiah ka duh, i hriat kha, a ti a, ka la duh tawk si lo. I duham zel anga, nakinah ram dangah te an la kaltir ang che, ka ti leh tan tan a. Hmeichhe ho tak hi chu aw, a ti ringawt. Enge? ka ti hlar a. Ka bansan dawn, insual hi eizawn nana hman ka tum lo, a ti nghet charh. Chuan, tiin ka thlek ha a. Thu tak zeta min rawn melhin, Mahnia eizawnna ka neih hunah nupui ka nei ang, a ti sup a. Tu? ka ti ha a. Nui sukin, Mite takte, a ti a, kan nui dun hawk hawk. Desi'n min lo call a, an la zo lo na a hawn mai pawh a pawi lo a rawn tih takah chuan hawn zai kan rel ta a. Engkim chu nuam ka ti. Venthawn tur leh enghelh tur nei miah lovin min siam thei a. He pa nena kan inthen a nih chuan ka chhiatpui tawh mai thei a ni. Lan avangin tikhawp khan ka lo tla chhe tawh si a, kan inthen loh hram ka beisei. Desi ten min lo nghak a, khawmuang lovin kan veng lam panin kan haw ta nghal. Ka hlim leh mut fuh lut ka hlim leh mut fuh lutuk chu Vitein min nuih reng mai. Aubuia pawh a lo la meng a, inchung TV a lo chiang lova, inhnuaiah a lo en a lo nia. Kan luh rual rualin Zorina chu a va chak mawi ve a lo ti nghal. Nia a zia tak tak ka ti ve vat. Tuilum ka in a, ka inphih fai hnuah lungmuang zetin ka mu ve ta a. Mahse hetia khum ka deh rual hian ka chhungril buai. Mang an rukna leh thuruk inthup te ka hre chhuak leh zel a, ka muhil thei lawk lo thin. Ka ngaihtuah nasat pauh leh ka buai bawk si. Mama khan dawt min hrilh angem aw? Zorina kha ka nu vang tak takin a lo duh lo ve ringawt tak tak em? Nge thil dang a la awm cheu zawk? Aubuia pawh hi biak ka duh, kan awm dun khat si. Khatiang thu serious sawi dawn chuan hman vek vawk leh fianrial takah ni se ka duh a ni. A tuk chu chawlh a ni bawk a, ka tho pawh ka zangkhai hle. Tukṭhuan kan ei laiin Nutei chuan, Vawiin tlai chu Matei te chuan chaw chu an rawn ei dawn aw. Buia nang pawh lo hawn hma deuh tum la, a ti a. Ka u in engtih pui nge awm dawn a, a lo ti hu. Aw, engmah, i nauten chaw ei an chak a, i nute an awm lo bawk nen. Lo ei ru ka ti a nih kha. Bakah hei kan awm hrang rei ve tawh sia, a ngaih te pawh ka ngai ve deuh tawh e, a ti mawlh mawlh a. Ka hnial buai peih lo. Vawksa bakah chawhmeh dang chu a sawi leh a. Kei chu chenna tur ka nei a ka hman lo. I hman tho va, va bazar lawk mai rawh ka ti a, a ngawi ta hmak. Lungawi lo daih mahse pawi ka ti lo. In la thu ve em em ringawt mai. Chaw eina vel kan tih fel zuah. Nute, ka pa te room chu keiman kan tifai ange. Chahbi min lo pe la, ka ti a. Ka nu in ka kutah a dah lo hi ka vui chuang lo na a, min rin loh zia a chiang viau in ka hria. Ka tifai mai ang, tihfai ngai a awm hrim hrim em mawni le? tiin a sawi nawi a. Chuti taka ka pa te pindana luh a phal lo chuan ka ngaih a ti tha lo deuh. Luh ka chak zual sauh. Awm e, ni mi nei lo ti fel bawk si lo va. Bakah ka file pakhat a awm a, ka la duh, ka ti ta a. Min hnial chung kha a hreh ve ta nge ni? Hreh zetin min pe ta a. Chawhmeh leina tur pawisa ka pe a, an duh tur awm kha va lei mai rawh. Vitei a buai takin Matei te pawh chu rawn phei hma ve se, ka ti chawk chawk a. A tawng hmain ka kal sawn daih. Ka pa te pindana ka luh chuan hnawk leh then ngai ka ti fel zung zung a, mutbu ka thlak bawk. Hmun te ka phiah leh hnuah ka pa dawhkan chu ka ching fel leh a, a hnawk hran lo. Bible hlui tawh lam a ziak pawh hraw deuh ang kha. Ka lak kan chuan ka lo keng nghet lo deuh nge a lo rit ve nulh nen ka thlauh ta a. A kawm a tla nghal. Chutih rualin chhuatah chuan hmuh ka nei ta a. Thi locket a ni. A chain erawh a awm tawh lo. A phek thlep a, love sign a design a ni. Ka la a, a rit nalh mai. Bible karah khan a awm tihna a ni ngei ang. Chu thil chu ka melh vang vang a, chiang zawka kan bih hnaih chuan a lo hawn theih reuh va, ka kheuh hawng ta vat. Thlalak pahnih hlui hmel tawh zet hi a lo awm balh a, mipa chu ka pa a ni tih ka hai miah lo. A la tha lai hle. Kum 30 atanga 35 bawr vel a nih lai a ni ngei ang. Hmeichhia erawh ka la hmu ngai lo. A sam chu a lai takah bari a then phak a, hmai hlai lam ngo deuh mai a ni. Nu hmelchhe lo tak a ni chiang e. Ka melh reng a, tinge Bible karah hian a lo awm ngawt le? Ka pa ka hre chhuak nghal. Thangpui kha a ni thei mai angem? Ni ta se ka pa ngaihzawng hlui tihna em ni ang? Nutei tawngthawm ka hriat rualin ka dah fel sawk sawk a, locket chu ka ak hmak bawk. A rawn dak a. I va che muang ve a la rawn ti zui. Nia, ka ti ringawt. Ka zawh fel a, ka pindanah ka lut a, ka tei ka tei. Ka chhuak leh vut a, Vite, Desi te inah ka ka va kal lawk, movie ka va la ve lawk tih leh chhuah ka rual a. Nutei a awm avangin dawt ka sawi. Ka ni te in lam chu chak fe in ka pan hlawk hlawk. Ka be lawk lo na a, tun ang hunah chuan inah a awm ka ring. Nizana hrilh tur min neih kha hre reng chung leh zawh duh ka nei avanga pan chuk chuk ka ni. Kawngka a lo inhawn sa avangin ka lut nghal thawr a. Ka ni chuan vaimim ten khang tur a lo deng mek. Min hmuh chuan mak ti hmel a pu deuh. A bulah ka va thu nghal sawk sawk a. Sawi tawh rawh, nizana min hrilh tur kha ka ti thawr bawk. Teh chu ka che, a pawimawh leh tawh lo a lo ti daih. Ka va ngei tak. Mahse, ka awih lo, a pawimawh aniang, min rawn koh chuk chuk kha. Phone ah pawh a sawi thei reng laiin ka ti ve tlat. Chutah kawngka chu khar turin min met min mit mei zauh a. Ka va khar hnu chuan Maman min lo bia a, Falak i nih thu i hre tawh tih a rawn sawi a. Hrehawm i tih a hlauh avang leh i nu vel i ngaihven vak a hlau va. Chuvangin engkim hrilh chiang tur chein min rawn ti ta a ni, a ti ta a. Ka rin loh lam a ni na a, ka beisei ruk kha a ni tel tho ti tawh mai ang. Nia, ka hre tawh alawm. Ngati nge ka nu chu ka ngaihven a hlauh a, ka ti sap a. A chil a lem khalh. Sawi hreh hmel zet hian, Englo ania, mi a ania, a ti ta a, ka thu ngil chawt mai. Ka ni chu ka melh kawk a, Maw, a a maw? ka ti nghek a. Tawng ring vak lo teh, aw, mi pangngai a pha tawh lo, a ti sur sur a. Sawi chiang teh, thawk harsa a ti zetin ka lo ti hrawk. Ka dang a ro nghal huam huam mai. Ka kut a rawn chelh a. Te ber, i pa leh i u te hian nasa theih tawpin an hmangaih che a ni. Chu chu hria la a tawk, ngen ngawl zet hian a ti a. Ka lu ka thing nar nar. Ai, sawi rawh, ka hre duh. Khawnge ka nu chu a awm, tunge a nih? ka ti sek sek. Ka ni chu chhuahsan mai ka tum awkawng lo. Ka awm danah beng daih chi ka ni lo tih a hria nge? Awle, ngun takin lo ngaithla rawh aw. Mama leh Bawia te hi i nufa an ni lo tih i hre tawh ang chu tiraw? a tih lai chuan. Phawk em em hian ka lo melh a, ka ding hluai bawk. Maw engtin a? Mama te hi ka nufa an ni lo maw? Ka ti ta chiam chiam a. Min khap a tum, mahse vawiina min chhawngtu thil te hi an na mai lo lutuk a, awm ngaihna ka hre tlat lo. Mama leh Aubuia te hi chu ka nu leh pa te fa emaw ka lo ti asin. Kei chauh ka hrang emaw ka lo tia. Hei vang hi a ni maw? Ka nu khan hmanzan khan Aubuia a hlauhawm thu a sawi kha. Lalpa leh thil hi a va mak ngai ve le. Ka ni chuan min rawn nem thu a. Chi ai chu i hre daih tawh tura ka ngaih vang a nia ka tih palh. Mahse i la hre dawn tho va, a pawi lo ve. A bul atangin kan sawi ange a ti ta a. Kei pawn thu awih takin ka ni chu ka ngaichang ta ran a. I hriat angin keini chu Haulawng khua kan ni a, a pawimawh lai te zel kan sawi ange. Tuna i nu Mathani leh i pa te hi Mathani tleirawl tirh te hian an inru ve zuai a. Mahse Mathani a la naupan em avangin a chhungten inneih an remti ta lova. Lunglei atangin an khua khawhaiah an hruai chho ta daih a ni. Chuan kum thum hnuah i pa chuan nupui a nei ta a. A nupui a felin kei pawn u ang tak takin ka en thin. Mama an han nei a, an hlim zia tak kha aw. Mahse Buia a han pai leh kha a hrisel lo ta riau va. Damdawi inah pawh a lut zak zak a ni. A nau pawh an zai chhuak ta reng a. Mama lah kum thum a la pum lo deuh va, hnute a la nghei si lo. Buia chu keima'n ka khawih tam zawk mah awm e. Mama khan tumah a nu bak duh nei hek lo. A tawi zawngin vanduaina rapthlak tak kan tawng chho ta a. Buia kum khat leh thla nga lek a la nih laiin a nu chu khawsikpui vangin a boral ta a. A natna kha a tam em a, khawsikpui ringawt pawh kha a ni lo. Mama erawh a lo fel ve deuh tawh a, i pa nen an inkuah chawt a. I pa hi ka ngaisangin ka chhuang asin. An nu thihna kha tuarin aa dawn khawp ten a han awm hial a. A fate avangin hma lam a pan leh a. Nupui chun mah ni se a fate a ngaihtha eih lo. I u Bawia erawh ka chang ta a, ka enkawl seilen a nih avangin ka hmangaih bik lo thei lo. Mama pawn a thik ngai loh hi. Chutia khawhar leh lungleng reng renga i pa a awm lai chuan Mathani hi a rawn lang leh ta hlawl mai a. Ani pawh a lo vanduai hle mai a, pasal a neih hnu lawkah a chhul cancer in A chhul cancer in a trai darh hmain a chhul chu an lo paihsak ta a lo nia. Fa a neih theih tak si lovah chuan mark chhiat tawkin lungleiah a pu te bula a tih theih ang ang ti turin a rawn awm leh ta ngawt mai a lo nia. Pathian remruat te pawh a nia nge. I pa nen an han intawng leh ta chu hmana an lo induhna te kha a lo la bo vek lo a ni teh chek ang. I pa lah a lunglen khawhar lai a ni bawk nen an inrim chho tan a. Keini i patea te nen lah i pa chu a la upa lo bawk nen, a fate avang pawn nupui nei leh che kan duh em em bawk a. A hriat leh tak lovin i nu lah fa nei thei tawh lo a lo nihna ah i u te chu a hmangaihpui thei turah kan ngai. Tichuan kan nawrna angin an innei ta a, an bulah ka la awm zui ve zel. Mathani pawh hi nu fel tak a ni a, i u te a enkawl danah sawiselna tur ka hre lo. Fanu an awt ve si, i pa pawh a ni tho va. Tichuan i nu dik tak hian tih tlak che a tum a, chu chu remchangah hmangin i pa te chuan an la ta che a ni. Aizawlah kan pem a, kei pawn pasal te neiin ti hian kan lo puitling chho ve ta a. I nu dik tak chungchang kha chu ni e, kum thum liam ta ah khan i pa hian min rawn hmu a. Chu chu nangma nu dik tak nia insawi hian a rawn be thin ni awm tak a ni. I nu hming chu Ramluahpuii a ni a, Luahpui tiin an ko thin. Tuna ka sawi tur hi te ber. I u mama thuruk a ni a, hmaichhanah a hrilh theih ngang lo che avangin keimah hi hrilh tur chein min ti a ni. I pa chu i nu chuan rawn vauin nangmah hi rawn chhuhsak che a tum thu a lo hrilh thin a. An lak lai che khan an lo ngaihtuah thui lo bawk nen, lehkha fel taka siam a ni lo va. I nu in enkawlna senso an tumsak bakah pawisa an pe vek a, kha kha a duh tawk mai an ring a ni. Mahse i nu chuan i pa bakah i u te eizawnna avangin in lo nei nung ta tih a hre bawk a, pawisa a rawn phut fo va. I pa chuan i nu leh i u te hriat lovin a lo pe zauh zauh tawh a lo nia. Mahse Mama hi mifing tih takah i pa awmdan leh chetziah avang chuan a lo ringhlel nge? I pa buai rukna chu a rawn hre chhuak ta a. Nang hi an farnu neih chhun i ni bawk a, an hmangaih tak zet si che a. I nu luahpui lah sawi tawp mai ila. Nun ho ve tak, zu pawh in thei mai. Pasal ang reng nei lawr zut. Khawlaia tei kual ve zut ang kha a lo ni si. A kut a dah leh che chu an tan tih chi a ni lo hul hual. Tin, nangin fa lak i ni tih i hriat an hlau tak zet bawk. Tichuan a tawi zawngin Mama chuan i nu chu inhmuhpuiah sawmin sum thahnem tham tak pein tibuai tawh lo turin a ngen a. Luahpui pawh chuan pawisa a dawn takah chuan tibuai tawh lo turin a intiam. Mahse hun a lo kal leh deuh a, a pawisa a hmang zo ta nge? A rawn lawr leh tan ta a. I nu Mathani pawn a hre ve lo thei ta lo. Bawia erawh a chut mi a ni bawk a, a hre lo a nih ka ring. Vawikhat phei chu in inah sawn a rawn kal ta hial a. Class i kal hlan a ni hlauh va. Khat atang khan a zual telh telh a, a zam lo bawk si. Ka fanu thi leh thau pawlh a ka hrin a ni a, min enkawltu ka mamawh ka rawn la let dawn. Court ah pawh ka lila thiam ka chang ang tiin a vo reng a. I pa te lahin an fa ngei ni tih an finfiah thei lo va. Luahpui hnen atangin dan ang takin an la che thei tih fian an nei bawk si lo. An buai em em a ni. I hre chhuak ang tih an hlau bawk si, an khawngaihthlak achin. Mama dawh thei ta lo chu a mihring rilru a chhuak ta nge, i nu chu a chhui ru ta a. Kan hlauh ang ngeiin nang chu an kut atanga lak chhuah che a, phai lama nawh chi zuar tur a hralh che a lo tum reng tih a va hre chhuak ta a. Rapthlak kan ti viau. Engti kawng zawng mah a a kut a dah che an tum ta lo bur mai a ni. Mahse i nu a huang tau ta zel si a. Zankhat chu Mama hian inhmuhpuiah a sawm a, i chungchang felfai taka sawipui turin. Mahse thil pui tak a thleng ta a. I u Mama duh dan chu luahpuiin a lo hnial fit thla thak a. Tih mualpho leh engkim hai lan vekah a lo vo zawk mah a. Mama thin thawk khan a beng ta a ni. A tlukna lamah lungah zuk insawhin kawngthlangah thui vak lo a lum ta bawk a. Mama hlauthawng ve bawk si chuan zuk bawisawm ta lo chuan a rawn hawnsan ta ngawt mai a. A hnuah chanchin a ngaihven leh a ngaihven leh tho. Luahpui chu engtin tin emaw kawngah rawn inham chhuakin taxi driver in a lo hmu a ni awm a ni. Damdawi inah a hruai ta nghal a. Luahpui chuan a lu a lo sawhna deuh va, mi a kan ti ngawt tak na a, a hriatna a hlauh ti mai ang. A changin a hre chhuak a, a changin a hming tak ngial pawh a hre chhuak zo lo. Zawi zawi a harh chhuak tur niin an sawi. Chutia a hriatna tih a han hlauh zeuh zeuh tak atang chuan nangmah lam a ngaihven ta miah lo va. I pa te chuan mama kut thlakna vang a ni tih an hre lo. A reh ta hmak chu an lo lawm ve em em tawp. Tihian tun hun inthleng ta a. Mahse mama thil tih sual kha thup hlen theih a ni ta lo nge? Tunah hian vona a tawk leh ta zeuh zeuh va. Tu hnen atangin nge a sawi duh miah lo leh nghal. Mahse falak i ni tih i inhria tih a hriat khan a thaw ta huai a. Teberi chuan Teberi chuan a nu laka ka thil tih avang khan min haw dawn mahse engkim hi hre law law che. Hetianga min blackmail tum rengtute pawh hi an reh mahna. Ka ning thawkhat tawh e. Engkim i lo hrilh dawn nia, a nu laka ka thil tih avang khan pawi ka ti, tiin min chah ta a ni. Te ber i u hi dem reng reng suh. Khawvela u zawng zawng te aia hmangaihna nasa zawk hi a pe che a ni, khawngaih zawk rawh, tiin. Ka ngawi a, ka ngawi zel, sawi tur ka hre lo. Sawi loh tur lah ka hre chuang hek lo. Thil nih dan leh awm dan ka han hre zet chu ka inthunun hle chungin ka aa muih mai. Ka thaw hawk a, sawi tur pawh ka hre lo ni ka ti sap. Ka hrethiam che alawm, a chhawng dawn che tih chu. Mahse engtik nia emaw i la hre chhuak dawn tho tho va. Eng pawh ni se, thil chu a nih dan anga pawm thiam mai hi a tha ngai, a ti dap dap a. A dik ka ti a, mahse ka la chi ai rih em mai. Ka locket ah, ka locket ah kha ka hre chhuak thut. Ni, hei hi em ni Mama te nu chu tiin ka entir a. Phawk taka enin, Awi, a nih hi, Thangpui nge chu a nih hi, a ti hluai a. Ni e, Thangpui a nih kha ka ring reng a ni. Sawi tur dang ka la nei avangin ka inhawm rawh a. Ni, thil pakhat a la awm a, ih, ka nu chungchang a nia. Ka nu hian tu emaw ka tih lai mekin, Zavi, bedsheet min dawr ve rawh, tih pahin kan veng nu a zawnga nukam tam leh cctv kan lo tih ruk hial thin. Numasa hi a rawn lut hlawl mai a, keipawh ka ngawi chiang khawp mai. Ni, ka va hawng phawt ang, tiin ka ding hluai a. Numa Saii chuan, Te ber, i bialpa ka hria ania aw, insual thiam kha, a lo ti a, a nui hawr hawr bawk. Chhunzawm zel tur, tui deuhin ngaithlatute zawng zawng in lo muhil vek dawn nia, mangtha ule.